Chibai levek ule tun tum kan video a chuan Thlawhna ticket book dan kan zir ho dawna phone atanga Thlawhna ticket book dan themi du chuan a top thleng ni lo thliranga chuanin video himin lo like sak bok don nia a hmasaberin Play Store a kan lutang chuan easygo kan type anga easygo tense application a kan hmetang chuan install a kan hmet le ang a install zo to a tichuan open a kan hmetang tichuan ta hian phone number kan type ang continue kan hmetanga chuan ti hian a lo lang ta ni a hmain ka lo register to a chu wangin email number le phone number a chunga hian a lo lang ani tuna chuan Aizawl atanga Guwahati flight ticket book dan kan zirang flight a kan hmetanga from a kan hmetanga Aizawl kan type ang Aizawl mizoram India lengpui airport tia kan hmetang chuan destination airport a Guwahati Assam India a kan hmetang chuanin atiat kan tlang leang he application hi a that ve na pakhat chu Thlawhna ticket mante hei aron lang vek theia tiang hian man thlawm zo ka chuan kan du chuan a thlawm na pianga kan click mai don nia tunai hian November thachunga aman thlawm ber chu sangkhat zakua som ni pali ani a December January March la thlengin aman thlawm ber chu sangkhat zakua som ni pali ani November ni thum hi sangkhat zakua som ni pali ani a thotan ni ani boka kan select ang November ni thum kan select a dan a kan hmetang dan chuan search flight a kan hmetang tikhan Aizawl le Guwahati inkara eng Thlawhna na tenge a service ti aron lang ta a Alliance Airs le Indigo a service me kani Alliance Airs a kan en chinang Indigo a kan hmet leang Indigo a kan hmetanga chuan helai a hianin offer om thina offer te hi uluk deuhin kan nen thin don nia instant 185 off tia inziaka kan click anga chuan free cancellation kan du chuan eta kan kalanga cancel fee om lowa cancel kan du don chuan eta kan hmetanga chuanin a hnoi zawk hi cancel fee om lowa a tarik kan son du don chuan a hnoi zawk hi kan etang hemi pahnih hi angai lem lo ve kan ti chuan kan hmet lo ve ve anga tiang hian kan thai thla zelanga ti chuan continue kan hmetang ta hian option pakhat aron lang lea departure time a thlen hma darkar som ni pali hma a free a cancel i du don chuan secure my trip ti hi hmetla i du don lo chuan no thanks i hmet don nia tin ania free cancellation kan mamo don lova chu wangin no thanks kan hmetanga kan du don chuan secure my trip a kan hmetang free cancellation ti lo mai kan ti chuan no thanks a kan hmetang chuan Thlawhna ticket hi real ticket ne na in ang lova chu wangin kan ID card a kan hminga in je danang che khan
ming hi kan type don nia ta hianin achung bera ka hminga oma ka hminga ka hmetang chuanin tihian kan thai tlanga kan email kan type anga a hnuaia mobile number kan type leang tin billing address a kan address kan present address emo permanent address emo pakhat jok jok kha billing address a hianin kan type don nia chuan continue a kan hmetang tiang hian review details a kan hminga ron langanga kan ID card a kan hming nen khan ai nangem ti kha kan enanga ai nan lo chuan edit a kan hmetanga kan edit thalenga ai nan chuan confirm a kan hmetang tiang hian sheet kha aron langta ni tai hian achung ber line na mi te hi sheet mana to bi ka ato dan kan hret thiam theinan ticket pa ngai man chu sang ni zan hi som thum pa ko nia ma se achung ber line hi kan hmetanga in hret thiam mayang hemi si thi thlan chuan sang khat jathumi pek belanga ya a hnuai hi hanen la sang thum zanga som thum pakua ticket mana iseng don ti na ni chuan tuk verbuli du chuan tenghen hmetanga zanga somnga ipek belangai don ani ti hianen hmetlenga hei chu tuk verbul ani thauna in cheng jathum che pek belangai don ti na ni tiang hianin sit man hi ai nang lo thlua hei pa jathum zani somnga hei chu jasari sit var ho hi min an book to ti na ani a hret theidan chu kan hmetanga sorry this seat is already occupied aron tia min an book to ti na ni a var ho hi chuan a hring ho hi seat man a om ve lawa kan hmetanga in the thiam mayang free 27B middle seat free seat man pek belangai lo tiang hian seat chi rang kha in met ko langa tuk verbul zong zong po hi seat man hi ai nang vek lo ania chu wangin Thlawhna ticket book don chuan tiang hian isit du lai te khai izong anga tuk verbule thuti du chuan tuk verbuli tlanganga idu lem lo chuan khoi sita poka thu thei vekai ti chuan sit select me lovin next a imetanga paisa ipeang tuk verbuli du chuan tuk verbul teng hian islek anga chuan next a imetang eile in he idu chuan I etanga idu lo chuan I et lawang chuan next a kan hmet leang tiang hian travel insurance option aron lang lea kan du chuan et sa kan hmetanga chuanin next a kan hmet leang ta hian kan ticket detail aron langta a seat pakhat kan kat dona cho kan order lawa tin travel insurance kan ti lo boka continue to pay a kan click ang ti chuan paisa pek na turi tlanganga gpay atanga pek edu chuan gpay a I click ang chuan pay a I hmetang paisa I pek zo reilo te I nga kanga I ticket kha I email a an ron thon nga lang email a I don I ticket kha I print out anga airport a I kalhuna kha yen ti rang khati jong kha Thlawhna ticket book dan tlangpui tun tuma karon soi thei chu ania in lo hlok pui ngei ka bei sei o pathian ngun takin mien chuakla kathin lung hi hri ang che mi fela ka ngai to na te hi hri ang che tin keima hian suasol na kong reng a om nge om lo en la chatuan konga chuan mi hruai ang che